ole voi khachu Fanghmir Pathian in gym akal thina ni makin tiam Fanghmir gym han kal ve chu ti chuan chu Fanghmir te chuan gym hi kala tuk tin hian ti velo lo me ti han choya choi velo lo me a sek sot khop me kha Fanghmir te kha nuam hi ti em me an ti sek kwal vel thina ni ti chuan thian te zinga hian avakala thian te an nek de saka kha Fanghmir khan an nek de saka thian te po khan a sekre boxia kha Fanghmir kha a thian te po khan an hlau ni ti chuan a kongkal reng hi akal de thang maya ai ti sek de chen mai ni abulami te hi atidu da phian le ngala kha Fanghmir khan a sek em awang khan thian te zinga chuan a hoi cham em mai ni ti chuan chu Fanghmir te chuan in he khovela hian ka huai ber khovela ka chak ber aulo lo maya chuan an bu atang chuan in ti thei tak mai khan awak chuaka ti chuan in ti sek em mai khan tian an in ti sek kol va kal de thanga tungai min chau tia in ti thei em mai ni ti chuan a thian te bula po khanin a om tha pe lawa a leng kwal vela ama chau tu tur kha an zong kwal vela a chapo be mai ni chan chu a rual pui ziang khan a chak bera tin chu ba ka a rual pui mai pelama ai u te po khanan hlau ni a chak box ya kha Fanghmir kha jim kha kala a sek to na samai box ya ti chon ni khachu in ti thei de mai hian to lai chon a lenga ka lo mai ni chu ti len lai tak chuan kha an bu omna bullo ka khan mihring chena in pakhata oma kha mihring chena in atang khanin no pangte pakhati kal thei tan tir ter teri ron tlan chuaka kha Fanghmir kha jima kal thin a sek a chakani ti khelo khan a rapal ta hlo mai ni a rap pher ta vek mai oi om lo in tiam ale kha Fanghmir ang chi kha nang le ke hi kan ni thina ni e khovela hianin mi then khachu an pian na munin azir deu wangin midang te mu sitan chinga tin then khachu an pum ruate a tha deu wangin midang te laka anin ti cham em mai an kal deu thang mai ni kal deu thang mai huai anin ti em mai thei anin ti thina ni tin then khat pe chu an chor chuana family an chor chuana chung kwa kha an chor chuana chung kwa kha enge ni khokhata mi nei nung khokhata chung ko ro pui dewa aron pian chu awang khan an khu atle ma har sa jok te a mei thai fa te mire thei fa te laka chuan anin ti thei em maya ti chuan an tong kalama hianin midang te mu sit na hi an chak chuak thina ni ma se heng midang mu sit ching te midang nuai chia ching te an taksa an physical at sek thada wangte engeni an mel that dewa wangte an chak dewa wangte hian midang an nau thina tin then khachu soitak ang khan sumle pai an nga dewa wangte motor an neinal dewa wangte in le lo an nei thada wangte ram an nga wangte hian midang te an chungtlak em mai thina ni tin then khat vele thung chu an thona huna a ho tu lam an ni a an hnuai thok te kha an ti du da ka ti don nge an noi chi em thina an du an tir kwal thele an du an ti vel the an ngai thina ni nima sela ma ni mishing puite musi thin mi te hi Fanghmir gym kal ang chau khan ni Fanghmir gym kal ti ka soipo khan in nuya za tro ngati nge kha Fanghmir kha keini mishing te la ka chon ate naulu tu ka voi khat ra pala ra pher thele kani ma se nang le ke mishing te hi min siam tu Pathian la ka chuan Fanghmir gym kal mishing laka annep ai point kan nep zo kani kan hau zo kani voi khat solem sual pal awanga thina tok thei voi khat motor accident awanga thi thei kan ni tin kan in chuan na kan ngai san kan nu le kan pa officer lian tak tak te sumdong hausa tak tak te hi zan khat thil tua boral thei thi the ni ti kan ngai tua thleng ngai lawa tin kan chuan em kan in te kan chuan em kan kar te kan
te hi zan khathil thua leimin le ruwa sur awanga chevek theini ti hi kan thei ngil thin ani tin then ka chon an mel te an chuanga an pian phung te an chuang em mai ni ma se khang mi te an thei ngil fo thin chu voi khat che sual awangin an pian phung tha zong zong aral theya an mel thana zong zong ka voi khat damlo na wangin aral vek theini ti an khelo ni cancer nat na ina at cho buai to ta chu khemo an han la ta chu an lu zia kolanga ya an samme kolanga ya sam an nei lovati chu ba ka cancer na ai tak tak chon an cher rong an cher em mel mu tla ka loi an om to lo ni chu tiang nat na hrik te re te poni ina a sop chau thei mihring hian engwangin nge kan mihring puite la ka hian kan inti thei thina kan mihring puite la ka hian engwang nge ril ru chapo hi kan put ve thin a chan bul pui ber chu tunge kan ni ka in hrelawa ka mihring puite enge an ni ti kan hrelovani ole ke hi thian ngai na em mai ka ni a thian te hi chu an chiat na tura min an ti to chon thi tha atang mi ka ni ve thina thu ho deuh kan soinga college kan ka la hian kan thian pa hianin kho chak lam nu la hi ngai zonga khi te lam ram barmaram chak lam dai khini ti teng foreign mi ten ya thian pa na ngai zong thina ti chon kha kan thian pa na angai zong nu kha an nam zinga mi pa dang khan lo ngai zong ve lo du ve a ti chon kha ama ngai zong ve tu kha konga kan to chai han nek deuh kher mai kan du thina football kan han khel ho te kha ba kha pet lu ram mi kan chak thina voi kha chu ka thian pa le abial nu chu library hian lekha lo zir du na mas kan library khan mi pa le mai chia lekha zir dun ka phalani lawa ta chu student ve tho library a duty thin khan alo hawa a hawa ni ti ka riat rual chon ka thini rim me kha pa kha tennisonani a ming kha nge na ka mu ve han ka va kala ka thian pa te library lo hawa ka mu I lo ti le chonin I chak lo wang han ti ve ngota an atlak khopa thian te chan hi chu na ni thian te minan rel te hian kan lo na ve thina ni tin thian te chiat na tura mina an ti te kan lo na ve thin an mu sit phei chon thian te mu sit tu chu kan phubalak ve kan chak em thin ni nga ti nge kan chon thian ni nei a nget em mai ni heta ta khian kan riat lo thina chu nang le ke hi Pathian thian kan ni ole wat pakhat chau kan soi teng sap trong word ta hianin word in nei deuh mai omani chu a friend tile afraid ti hini a f r i e n d a friend thian afraid a f r a i d hlau horop pakhat chau a le i chau khana in anglo ni tro khalai horop kha ma se anin thlau je chu afraid ti chu mi tu emo kanwa hlau kha afraid tu ni ma se a friend kan ti chu kan thian ni tina khalo ni dei ta ni ta chot kan Pathian hi setana hian hlau turin min fui thina kan thinung ain Pathian hlau om Pathian khrem mang Pathian adu lo zong te chu khrem mai thin Pathian nel om lo ang hian setana chon atar lang thina ni chuti urwal chon bible kan en chuan Johana a khanin Johana bung som panga chang som panga khanin heti hian tia bung som panga chang som panga khan som pali tren kan siar jok tiang som pathum na tang jok khian ani mishing in athian aya anun appai aliama Hmangaihna cha jok tu mar an nei lo thu ka pek apiang che in ti chon ka thian te indianga boy ka tile to lowang cheu apu thil ti boy na hresi lo thian te ka ti jok ang cheu pa ne thil ka khia jong in hena ka puang to si ate ri Pathian e thu kan sia de mal so mol ro se ngatinge khatilai thu khan kan mu choi hi ni Pathian khan ang tinga boy ka tile to lowang cheu thian ka ti jok ang cheu ti chu tunge kan ni Pathian thian kan ni heta ta khen ka soilu du chu hei ni ta ni Pathian thian musitu chu kan Pathian hian phuba ala ve du mai thei angai zam mai lawang ngatinge kan Pathian chon mishing tu po mai athu oi tu te athian ati tin ama khan engting ati boy ka ti to lowang cheu thian ka ti zo kang cheu ti chuti lai Pathian in ka thian te in ni ati mol lai ma ni mishing puita musit tu hian Pathian thian a musit ti na ni
chu Pathian thian a musit ti na ni chu wang chuan Pathian hian a thian te musit tu a thian te ti du da tu a thian te nau tu he chu kan Pathian hian in ne chen ka soita ang khan I chak lo ngo tang ti ve a chak hi ka ring thin ani kan Pathian hian a thian a fa kan ni na hi a ho em kan thla wang hi a ho em mai ni Pathian hian in mishing te ama mangai tu mishing te thla wang a ho na em a nga tinge kan ti chuan Pathian in min mangai awang hi ni chu wang chuan an tia lom mi in mang ang tak le relu hreom taka Pathian a au chan ni su mire thei te mangai tu Pathian hian ami te chu aveng him thina ami te tong try na chu angai thla thina mire thei jok te le mi te jok te tong try nei angai thla thina nin tia ni chu wang chuan mire thei jok te mi te jok te mi hniam jok ten Pathian ril ru hreom taka an au chan lal pa khongai takin he mi te hikalaka an sual mai min musit mai an tia an tong try na chan turi ni reng su a hlau om lutuk kan Pathian hi mangai tu Pathian ani awang hian a thian te thlawang ho po atina ama mangai tu a fa te thlawang ho po tina ni chu wang chuan ma ni mishing puite musit tu te hian Pathian thian an musit ti na ni a Pathian fa an musit ti na ni chu wang chuan a case kha a serious mai ni an nep lo ni ma se heta ta khian setana chuan Pathian thian kan ni ti kan thriang ti hlau maya Pathian fa kan ni ti kan thriang ti hlau bokani chu wang chuan setana chuan min buma tuma Pathian ena kan in nai hi a phal lovani ani na ta kha chuan Fanghmir jim kal ka soyang bokhan midang musit thin tu te po hian an hria lo fo chu kan Pathian hian ama po kha mangaya mishing tu po mai ang khat vekin a mangai ni ti kan thei ngil thina ni ani na ta ka chuan mi zo hi kan racist mai ni mi zo hi kan racist awangin mi racist po hi poiti lo na kan nei thina eng ang point khami khan namdang musit sela Pathian thua soi pho chon kan ngai dam vek maya Pathian ming a chal to chuanin kan mu tharau mi zel mai ni chu wang chuan he mishing mizo te hi nam racist takani ka ti to kha ma se kan Pathian yan nam dang te tu ma hi musita phalo ang khat vekina enani ti kan thengil fo thina ni trong kam ka du lo te umei chu tui kuk Pathian siam thei lo ti trong kam ang te hi trong kam thalo te umei nga tinge bru an ni emo chakma an ni emo vai an ni emo silchar vai an ni emo kan Pathian in a hmangai dan chu nangle ke ne na min hmangai dan ka a in ang vek a in tiat vek ani nang po iboral phallowin cross a thi ri chuan kha I mu sit em namdang trong pai kha khami tan kan Pathian thi sen hi a far ve tho ti ingai to ngai ma se ke ni mishing te hen kan ngai to thleng du lova kan thei ngil fo thina chu wang chan kan mishing puite laka ril ru chia ril ru dik lo te kan lo pu fo thini ho isim da yang u kan Pathian hian a thian te amin pom to awangin min chal to awangin a thian te laka hleilen tu a thian te ti du da tu a thian te musit tu hi chu kan Pathian en alom lu tuk bik lawang ti kha ring to pro chu wang chuan I mishing puite kha mangai la tin he thili Pathian in nang le ke mo phurna min pe kani letina han zohana karon chiara zohana bung som panga kha karon chiara kha ta khanin bung zohana bung som panga khan engtinga ti chang som panhi na khan hei ka thu pek ani kein ka mangai cheu ang bokin nangma ni po in mangai ro uti kein ka mangai cheu ang bokin nangma ni po in mangai ro uti Pathian ka mangai ti sia a mishing pui mangai theilo tu Pathian ka mangai ti sia Pathian siam vek midang te musit tu an vun a hanga wangte an mel alo chiat dewa wangte an pumru alo te dewa wangte an re thei dew awangte an veng achuan hnuai deuh wangte an trong alo pai deuh awangte a midang musit tu ta hian Pathian an musit ani ti an hello thir ani chu wang chuan Pathian khovela hmanga afa pamal nei chuna pe a ama chu tu po aringa piang an boral lawa chatura nuna an nei zok nan ti kha zohana bungthum chang som paruka kan muwa heta hian zohana le khaton pakhatna bungthum chang som paruka khan khami ang deuh chi khami ne na thu in zon deuh kan mu chu chu ni he mi hian hmangai na chu nge ni kan thri ama chon kan tan anuna pek ta ka wangin ke ni point kan u naw te tan kan nun kan pe ve tur ani ti Pathian chon min hmangai ya
chu hmangai na dong tu chon a mihring puite kha a hmangai ve nge ngei tur ani ma ni mihring puite hmangai lo ma ni mihring puite musit ma ni mihring puite laka hleilen ching ma ni ai hniam jok ma ni ai ra thei jok te mu sit ching te hi eng anga tharau mi a po in cha sela oi ngai su nga tinge pathian chu hmangai na ni a hmangai na nun nei lo tu hmangai na nun pai lo tu hmangai na ne na midang en kol ngai lo tu chu pathian hian a hrelo pathian ka hria poti se aman a hre ve ngai lo chuwang chon ho u kan mihring puita chunga thatna kan lan tir te heng mi te ber te chunga in ti ka chunga ti in ni ti tu pathian ka ala pa ngai reng chuwang chuan ho u an tet po le hmangai la an mol po le dom kangila an trong apai po le laina tila an re thei po le dom kan tumila ani na taka chuan heng re thei te azir niam te amol mol te achang chon polite lo te ni du ma se kha wang tak khala lo mangai nan mamo kha an suala wang tak te khan lo mangai nan mamo ka ti thin tren kha chuan o drugs addict te no chi zuar te hi zan lama thil an ei ve na te hi no bowan chak thina voi kha chu thil kan soi hawa chumi tum chuan in nu fing de bakhathian in zan lama zana thil zuar mengrei lu tukhi thalo KS te drugs addicten zana thil le yan ching atia o karil ru te chon drugs addict te kha an rila tram ve thei KS te kha an rila tram ve thei ti a khelo em ni o ka ti ni kha mi te khan mangai na te leina na te an ma mo zo ka lom achang chuan mangai lei thei lo tur khopin an nu na hniamang ma se khang mi te kha sin mangai na ma mo tu chu Salvation Army te thupui hi ka du em mai thina emi te thupui hi ka du em mai thina tinge ti kha ei tur pela bual faila chandam ro aban really ka ti thina ni ei tur an ma ni physical thil kha an ma mo ni adota engen ma mo le bual fai an ma mo an sual la ka tangte an taksa bol lo na tangten bual fai an ma mo chuta chuan chuan tinge ti chandam ro ka khalom kan pathian isu krista po he khovel aron kal lai khan ama mamo tu ama mangai tu te kha ati thlon ngai lo ni then khat minron betu te in tharung em thin ti ka ria in tharung su ma se ka buai ve chang hian phone te lo lak lo chang ka nei thin phone ka lo lak lo pal chang te hian message lama WhatsApp lama te again ni hey ron biak che ka tu makka be fu thelo che te ron ti ula kalo la chiar lo ram phei chuan ron ti non ro nga tinge kan ti chuan hey ka fa ten ka phone ten an khoi ven WhatsApp te lo ri tan chinga tin a then phei chu rit mi lo ten lo om thina ke hi ka tlin lo na em mai chu mi han biak lum lam te ka thiam lo thina chu ti rual chuan tong trai pui imamo chang te fui imamo chang te khan ke ve te lul mi ron contact du khan in tharung su ke hi eng ma ka ni lo rong bol tu satlia eng ma ni lo ka ni ka sailen na po chung ko ro pu ni lo ke ma po tharau mi tak pathian in pe pathian da na pasal tha poi ka ni katling ve zo lo ke chu ma se ke ma ang poka miswal ke ma ang poka rilu reom ke ma ang poka mangai na mamo te khan khatiang ang fui tharin ma mo chang te khan lo in tharung su miron biak changa in tharun hian o a reom ka tilut tuk na tinge ke hi eng ma ka ni si lawa chuwang jon ron in tharung su ma se ke hi chu ka soi fo thit angin kan nu ni atling lo ka chung te zot ro ka nu pui fanau te zot ula ka tho pui te zot ula ka tlin lo na han zot te uni le soi dai an yang ka wang khana lo nang po isual chang kan ka mu si theimia alo che ke ma ang boka misual ke ma ang boka lalpa ma mo tu inive ani chu lom tu ma hi ka mu sit thelo ke mai katling lawa ke mai mu sit tlak lek kani chuwang chon tu ma hi he khovel ain katan hian mu sit tham kho mi ten om lo ni ngate ke mai katling lo tak ti hi kati mai lo eng ma kani lo ke hi ma se pathian in min chandam ve dong ti ka be sei ve rama chuwang chon nang pon tu na ka thu soi ngai thatu khan chandam na ichan ve te pathian a lom na ine ve te ka du wanga lom tu tin hian heng pathian thu tling lo tak chung karon soi ve ram na thin hi chu lalpa mangai nei hre vela lalpa hian lim na chang vela imi hring puite musit loin imi hring puite nang ma ang bo mitling lo ani ti i hriat ve thei ka du a chumi tur chon lalpa mangai nei chan ve the nan tling lo tak chuin thu karon soi ve ram jok chin ani
ho mi tling lo rual om khom te hi mo lalpan tlinga min la pomanga kan tling lo ni ti in pom chunga Hmangaihna nun kan lan su ti rang hian kiwana kian ke yang tling lo rual kha ho kha lom lo om tu chu tro kha la ka ngai tlak chak te khan mo chak cho kam mi tui sur zung zung thin nga tinge ka ti chun o ke yang mi tling lo kiwana kal han loi lut ve tur ka ngai tu hen a ro pui lut tu ka ni ho kan tlin lo na ang hian lalpa hi belila chu tiang bok chon ke ma ni anga tling lo kan mi hring pui te la kain that na lan tirila midang musit lo vila midang te nuna hian that na mu ram tu mila ingai dam thin te mu ti hi voide kan in nga na ni mol ro se lalpan mal min so vek ro se amen